Mizoram hi India marchaka omni in culture po ramthen omte hriat dana milula nam tia hriat anichin aram chung mimilte kalphunga po mani toka finna manga loin real bol ve thin anni a tunlai thang thar te hriat phak to lo kalphung le chin dan sang sang nei anni chuti rualin khovela engnam mai po hian kalphung hlui anhua chinjui zel tak lo le kalsan an nei theu ome chutiang bokin mizo te po hian an phak tok le rem hriat na manga mason le intodel an tum na kongtam tak zinga thuam le inbel na te cheimoi na na rong an lo siam chua ve dan pi pu te sul nu chu in chui don te ang mizo pi pu te hun lai hian rong an mang tam vak lova la puan rong atana an man ber te chu adum le avar te an ni deuh mai ome tin heng rong dum le var an man hun po hi arei to viau mai than tlang an lo tlaka run kama an chen lai atangin la hi an lo chingin rong po an lo siamin an lo thak ve to ani tin sui khau rual kor siap suap chu da tha a kalsanin lapara tangin puan le korte an lo siam ve ta heng an kor siam an cheimoi hriat lar ma sak per chu lavar le ladum an tial rang ruka chu chu an cheimoi ve dan ni in aminga dolrem kor an ti ani mizopi le puten an sil le fen an lo pu dan hi a hau tak em maya man ru tha le thiam na te nei sang si lawa chuan an kut nu ang te kha ama min amoi hlom ema namdang hnuah po aza pui om lovin a chuan om em ani tin chuti rualin mizopi le pu te kha lo ne ei zong an ni a kum chirin thloma an zuan lo thina an na arumin a hau tak em chuti lai kara eile bar mai ba ka sille fen tur an mamotel thosi a chung te wang po chu ani ang mizonu lade thiam tak chuan anin chung khura chung ko thuam an thi pui sui thin reng ani tin mizonu la to phot chu lade thiam nge tura ngai an ni a chu wangin a thiam lo ni chu za tha ka la in thiam an tum nge thin ani mizopi le pute hun lai chuan thloma an la ka piangin an thil chin poimo ber te jinga lachin hi atel nge thin lachi chu thloma bule thlai kara te an ching tel thina then khat te phei chuan lamun te hial siamin ma an lo la thin reng ani fawang chawa chuan par alo chuata a chung la par te chu poltlak rualin en alo hun ve mai thin lapar chu poltlaka an enta thin ani meichiain la chu an enin lapar te chu ema an khung zela chung lapar an la khom te chu ina phur hongin nisa an pho tangin her oda an her ta thin ani khatia kan vala kan en kha kan potla kan en kan tia chu chu twala nisa trăng to kin kan han pho le chuan hei hetiang ang her o thianin kan herta hetia kan han her khan amu kha heti lama hianin atla veka ta hian pai kong kan da ta chuanin amutel lovin e atlata her o thi thingsui mum pani in tiat tlang tak akel ki in thial tur siam
avon ban her zonga chu thing mum pani arwal in her kwal thei tur siam ani a hei hian lapar kha ein lamu chu alo hut la zel thina ala le amu thiar ran na man ruwa ani a tangkai le tuna kan muang hian her ota la chu an her ta a her ota chon la chu an han bar ta a an han her chuan her ot malama lahlang chu alo chuaka her tu lama chuan amu chu alo ta that ta zel ani ti chuan her ot chuan la par chu amu le ata la chu her ta ani her ota la her zo tak chu la sai na mangin an sai le veka kan huang hian la sai na chu mau manga siam ani a mau phel tang phel chen ve la sei chu a mo le lam sui zuin sui le mau sui mangin an kai kul tapa na a per na tu mo te ut pha chen ve la sein an per si zeva ti chuan la chu ti takin an sai ta thin ani Loyo suji ateno sengko lim bom bom sengko lim bom bom sengko lim bom bom loyo soy lo ateno miti lim bom bom miti her fai sa kha hei la sai ania hei hianin kan sai ta hei ro changin ti hian kan pera kan per phar le ta veka e per phar ma kha chon he mi her ot nu kha chu e a phar ve ta lowa a hlom de hula chu hei hian kan sai phar a e par dip nal devin hei hian thut thlenga ti hianin kan han rual le ta kan ziala hei hetiang hianin alo chuak le ta ti hianin hei hi la chon kan tia la sai dip thatak chu an chon le ta a chung la sai dip thatak chu fit chan ve ve la sei uzung pui tiat velin an fual mum le a chu la chon an ti ani
chung la chon te chu mui mangin an kai le ta a mui chu tuna kan hmu mek ang hian lazai sin siam nana man ro poi mo tak ani mui chuan chung an la chon te chu an han kai ta zai zai maya chung an la kai te chu mui thal atangin an han la chuaka chu chu la tui an ti to ani la tui chu la din lek na mangin an din lek le ta a la din lek na hi thing sui mam ke zum pui tia don zet ban chen vel a mor to ko a ro sui mu tu tiat vel le ngun tang chen vel se hol tlang ani a mi then kha chuan angula tan hian ro pum po ang mang ve ho thin he mi ro sui mu thona tha ang dewa hian la chu a ko kalin an vet kuala tok fang khata an la chuaka ti chuan la duang alo ni ta thin ani hei hi heti hian in en chuan heti hian ya ma se i heti hian kan han tia tian kan phela ti hian chuan heti hian tian kan han ti dapa khatia kan ti zo khan heti hian in kan han ti le a nok thei mia lo ti hian
กันชุ่มโดนคันให้ที่เฮียนกันปดภาระตะเฮียนทรีคาวินที่เฮียนกันลิงอัตอกเส้นที่เฮียนเบละบุหอปินบุไฟเน่นกันชมตา la duang pu cha zong hi mi then khat chuan an sial deuh thlap zela an la duang cha zong po in ang tlang thlapin an siam thin la duang rin chu la za in thol deuhin an tron hranga an hnuwa thiar hran le ol sam nan an ti thin la duang te chu bu tui hnang nen an chhuma hei hi bu tui hnang hian lai hi ati feia ati nil thin wang ani chu wangin la duang chu bu nen an chhum kher thin chung an la chung to te chu pona lazar bana an pho rawa lazar ban hi tuna kan muang hian thing pani a ler ton tona ropum leng tura ker kuak ani in an hnuai lam chu la duang seizong chena le lam ban ker kuak ani a le lam ban chu akakin an ker boka chuta chuan an la chum zo hlim chu an zar ta thin ani chung an la zar chu la khuin an khui fai le vek thin ani ti chuan la duang an pho ro zo chuan tuna kan muang hian suvel mangin an hlum le veka suvel chu thing sui mum mau kwa leng tok vel a ke nei ani a chuta chuan mau pum vir kwal thei tok vel an bua mau chung lam chu hun li a ko thang thei turin an rek popa ta chuan aban mau emo ruwa emo pali khol tlanga incam tok tot vel an hol lora aban tlanga chuan la duang kapna turin mau tang zungchal chen vel an zu a chu mi vir mang chuan la chu an hlum le ta thin ani chu chu la hlum an ti ti chuan la hlum puana ta na ta le ban thei alo ni ta thin ani rốt trắng anh xem anh nha mặc đắng đáy về nha hề hèn tê hi rùa hết tia ôm khạ hề anh lệ lưng viết hiền hết tia ôm khạ nha anh lệ lưng tê hiền anh xem về rất là cần mi pa tê hi mặc đế vân nha tiền tê hiền cần tia hết tia cần khui rau khạ ta hiền cần ba ta cần lúm lệ ta nè thì hiền con này mi thì hiền cần tia hết thì hiền ta hiền hay amor cần xin xả với cả cần mít ai in cara hiền hết thì hiền cần tia akong hi abau thei lo reng kan mit thia mai ni amor hi ti hian kan sin chia thia boka kan hlum le chuan kan hlum zo a kan bang le a ti chuan kan ta ve ta ni chu
la lum chu puana ta turin thembua an banga puan ngowa te hamram kok puizik zial le varwal mit puan kop le diar atante an ta thin ani puan ngo an ta sa te chu korle ipte pui athuin in bel thei alo ni ta ani mizoten puan an ta na man ruwa chu puan bu an ti a puan bu a chuan man ro chi sang sang kong von them tleng na choi te le lian te hi abung sang poimo te an ni a molmum pani kong von vuwa na le banglama ton be a chuan la hlum chu nova choin an bang tlawa an ban zo chuan a hna choi thingzai ha ang taka sui kir tlo na chuan an laban sa chu a inzat om velin an thlang le a ti chuan an ta thin ani la hi atira chuan afar le a uk lam deuh ani a chu arong chu rong chi sang sangin an siam ve thina chung an rong siam dan poimo tak chu hetiang hian an ti thin nim chi khat tring an ti chu a hna hlai vak lo a china an lo chin thin ani a mun hnong le dama te an ching thina tin fit thum vela sang ani deuh ber thin kho chak le kho thlangin heng la dum na na tring an nei te chu in an lo na an neya kho chak lama mi chu akung adum deuh bi ka kho thlang lama mi ero chu a hna rong anga hring vek ani thung an pian zia ero chu danglam na om lem lawani heng tring mang te hian mizo pi le pu te chuan la duang chu an lo dum ve thin ani heng hi tring ku ngani a tringa tringin hei anna hianin la kan dum thina chu chu la duma puan tial na te kan manga puan duma te kan ta ve a tin re nga kan manga ni pon fe na te Ting al tel hian adum thadu a azuk lang tha zum ro ti tam mei thia hi a ting al chu kan telang e Jing na chu tam tham tak an la khoma chu chu belian taka an chuma alo zor chuan atui chu alo dum ngun thina vok cha kuang anga siam
thing thleng an tia chuan laduang chu an da a ti chuan tring tui chuan laduang chu an lei ta a tring thlenga chuan an sop a voi ni voi thum an ti non hnu chuan la chu alo tum thata em mai thin a chu thula chuan an da thata a an du huna puana te pon fen le thil danga te an siam ta thin ani zuang tring pil po ladum nan hian an hmang ve bok zuang pil chu chum dum ve tho ani a tring ai chuan adum po de uphia ya moi ti jok po anom ve tho ani
tin heng tring manga ladwang andum mai ba ka hian kan pi le pu te hian an ma ni zon chua nge rong sen le rong eng an lo mu chua ve dan in thlir te ang kan pi le pu te khan ladwang puan an lo ti sen dan chu thing le thlai mang te in ani bera chung te chu sen te zel mual hoi keifang le adang te an lo mang ve thina heng zinga hian keifang manga puan la an lo ti sen dan chu hetiang hi ani keifang thing chu tuna kan hmu ang hian apil ahong chu ladwang an siam dan azirin an du ang tok an thel thla a chung keifang pil an lak chu sin moi tokin an han chan dip le a ti chuan hlumbel an siama chuan an chhum ta thin ani Dakar chan ve vel so bor boran han chum hnu chuan atui chu alo sen tangui thina a sen ero alar lem lova a sen duklam apol zok ma thin an duang tok an chum hnu chuan chung apil a hong chu an suak chuak veka atui sen ngui maya chuan an la duang var moi tak mai chu an han thlaka minute nga atanga minute somvel an han chum so le hnu chuan an la duang var chu alo sen ta thin ani ting song bol ang thawin voi ni voi thum te po an chum ve thin ti chuan an la ti sen sa chu nisa phorowin puana te le an mamo anga siam thei turin an da thata thin ani tin rong eng atan hian aieng hian mang thin bok aieng chu kan hriat angin leichhung lama atak om ani awangin an cho thina tuna kan hmuang hian aieng an cho sa chu tui nen fai takin an han sil fai dapa achhia le atroi om thin awangin uluk takin a eng thachin chu an han thliara chu chu suma dip takin an deng thin zuda la then la te khan
ti chuan rong dang an ti thin ang thavin bela tui chuangin laduang an thlak hmain an chhum le phota an duang tok an chhum hnu chuan tuna kan hmu ang hian thing thlenga atui eng thatak mei chu an han leya ta chuan thei to pin an han sopa laduang war chu moi takin alo eng ta thin ani kan man lai pi le pu te khan thom nomu mal tak an siam meu lova an puan ta sa kha an vengin an sin mai thina an lo chang kan chho je la chuan tun lai kor ang deuh hian hriau saku ku manga siamin an lo thui chho ve ta tin violent nu a phei chuan vai rong siam rong sen te a hring te a eng te a pol te chu puan rong siam nan an lo mang chho ve ta zela ma son nei zo fa te min lu alum chho tak ze la phei chuan man lai pi le pu te kut nu le chin dan chu nu chon alo ni chho hret hreta voinia chuan man lai an lo chang zo ta ani heng te hi mi zo ten rong kan lo nei chho dan le kan lo ti dan thin ani a kan pi le pu te rem hriat na manga fin na kai lon an lo zo chho ve na te hi tun lai huna po industry that taka nei chho thei ani awangin mithiam le zir sang zok te hian man tangkai tumila he kan ram zoram tan hian mason nal hutak alo ting thei don ani